Hindi zirna leh hriat zauna channel ah ka lo lawm a che u. Tun tumah hian tawng tual leng leh chung tawng tual lenga a thumal te chu a awmzia kan zir leh dawn a ni. Lo ngaithla la, comment lamah i ngaihdan te i rawn sawi ve dawn nia. Main koshish karta hu, Main koshish karta hu chu chu mipa sawi a ni a, Main koshish karti hu an tih chuan hmeichhe sawi a ni a, koshish awmzia chu tum tihna a ni. Tichuan Main koshish karta hu, Main koshish karti hu tih chu ka tum ange, ka try ange tihna a nih chu. Me nahi kar sakta, Me nahi kar sakti, mipa in Me nahi kar sakta, hmeichhia in Me nahi kar sakti, kar tih nih chuan ti tihna a ni mai a, a sap tawnga do kan tih ang kha a ni a. Sakta leh sakti chu thei tihna a ni a, mahse nahi a tel avang khian lo a lo ni ta a. Mipa in Mena hi kar sak ta a tih chuan ka ti thei lo, ka thei lo a tihna a nia, hmeichhia erawh chuan Mena hi kar sak ti a ti ve thung ang. A dawt leh ah chuan damlo te i va kan ta a emaw an chanchin phone atangin emaw i zawt duh ta a, chutiang ah chuan Unki tabiat kaisi he? Unki tabiat kaisi he? i ti ang a, mipa pawh ni sela hmeichhia pawh ni sela Unki tabiat kaisi he i ti ang a. A chhan chu tabiat khi a nu, striling, a nih vang a ni. Tabiat awmzia chu hriselna tihna a ni mai a, awmzia chu a hriselna dinhmun sawina a nih ber chu. Unki halat bahot kharap he. Unki halat bahot kharap he. Halat tih awmzia chu dinhmun tihna a ni mai a. Chhungkaw khawsak dinhmun sawi nan te, sorkar dinhmun sawi nan te pawh a hman theih vek a, tikhan mihring dinhmun sawi nan te pawh khan a hman thei a. Kharap a nih chuan tha lo emaw chhia sawi nan a hman a ni thung a, tichuan unki halat bahot kharap he a nih chuan a dinhmun a tha lo hle a ni, a dinhmun a tha lo lutuk tihna a ni. Unki tih hi plural form a ni a, amaherawh chu formal ah tawngkam mawiah chuan mi pakhat pawh ni se unki, unka, unke khatiang khan hman vek tur a ni a, uska, uski pawh a hman thei a, mahse chu erawh chu formal a ni lo thung a ni. Pehle se behtar he, Pehle se behtar he, hre thei em aw, Pehle se behtar he, a awmzia chu a hma ai chuan a zia, a hma ai chuan a tha tihna a ni. Pehle tih chu a hma tihna a ni mai a, behtar tih chu tha zawk, better, tihna kha a ni mai a. Pehle se behtar he, a hma ai chuan a zia, a hma ai chuan a tha tihna. Aaj to main bahut thak gaya hu, Aaj to main bahut thak gaya hu emaw hmeichhia chuan Aaj to main bahut thak gayi hu an ti ve thung ang a. Aaj chu vawiin tih nia to kan a nih kha chuan chu tihna a ni mai a, bahut a nih chuan lutuk tihna a nia, thak a nih chuan chau. Vawiin chu ka chau hle mai, vawiin chu ka chau tak zet a ni tihna a ni. Main doctor saab se baat karke aati hu. Main doctor saab se baat karke aati hu kha kha hmeichhe sawi nia. Main doctor saab se baat karke aata hu. Main doctor saab se baat karke aata hu kha kha mipa sawi a ni ve thung a. A awmzia chu doctor ka va be lawk ange, doctor ka va bia ange tihna a ni. Baat karke tih chu bia in tihna a ni mai a, ata hu ati hu tih hi doctor ka va bia anga ka lo let leh ang tihna a nih rual rualin lehlinnaah hian a ngial ngana lehlin a ni ngai lo va, doctor ka va bia anga ka lo let leh ang ti kher lo khan doctor ka va be lawk ange, doctor ka va bia ange tihna kha a ni mai ni. Kaha ja rahi ho, kaha ja rahi ho, kaha ja rahe ho, kaha ja rahe ho. Hmeichhia in kaha ja rahi ho an ti anga, mipa in kaha ja rahe ho an ti anga. A awmzia chu khawiah nge i kal dawn tihna a ni. Entir nan lehkha kan zirnaah chuan aap kaha ja rahe he kan ti deuh dual dual ta a, mahse titi tluang tlam tawng tluang pangai angah chuan, Kaha ja rahi ho, kaha ja rahe ho tih kha tawk mai a, khawiah ngei kal dawn tihna a ni. Me dawa lene ja rahi hu, me dawa lene ja rahi hu. Kha kha hmeichhe sawi a ni a, mipa chuan मैं दवा लेने जा रहा हूँ। मैं दवा लेने जा रहा हूँ। मैं दवा लेने जा रही हूँ। मैं दवा लेने जा रहा हूँ। Awmzia chu damdawi lei turin ka kal dawn emaw damdawi la turin ka kal dawn tihna a ni mai a. Hetiangah hian khami a word ah khan lei tih kha kharit tih kha awm lo mah sela damdawi lei turin ka kal dawn, damdawi la turin ka kal dawn tihna a ni a. Kharit tih lei tihna tawngkam kher kha hetiangah hian hman a ngai lo a ni. Hamare paas dawa ke liye paise nahi hai. Hamare paas dawa ke liye paise nahi hai. Awmzia chu damdawi leina tur, damdawi man tur pawisa kan nei lo tihna a ni. Hamare paas hai te chu ti ta ila kan nei tihna a niang a, mahse nahi hai a nih vang khan nei lo a lo ni ta a. Hamare pass tih aih khian mere pass pawi ti thei a, anih chuan damdawi leina tur kan nei lo ni lovin damdawi leina tur ka nei lo tihna a lo ni ang a. Tin, nichina kan sawi tawh ang khan unki, unka, unke kan hman chuan unke pass paise nahi hai, unke pass dawa ke liye paise nahi hai kan ti thung ang. Nurse ko bulaiye, Nurse ko bulaiye, Nurse ko rawh, Nurse ko rawh tihna. Bulaiye ko rawh formal a ni a, bulao pawh a tih theih a, bula pawh a tih theih a, amaherawh chu khang kha chu informal a ni a. Chuvangin tawngkam mawiah chuan verb ah khan iye kan belh ta zel a, tichuan nurse ko bulaiye kan ti ta a ni, nurse ko rawh tihna. इनकी तबीयत बिगड़ती जा रही है इनकी तबीयत बिगड़ती जा रही है इनकी तबीयत बिगड़ती जा रही है a dinhmun hi a tha lo tawlh tawlh mai a dinhmun hi a tha lo telh telh mai tihna a ni. Tabiat chu ni chin a kan sawi tawh ang khan a hriselna dinhmun sawina kha a ni a. Bigarti a nih chuan chhe zel, chhe telh telh sawina a ni thung a ni. Doctor ने कहा जल्दी operation करना पड़ेगा doctor ने कहा इनका जल्दी ऑपरेशन करना पड़ेगा डॉक्टर ने कहा इनका जल्दी ऑपरेशन करना पड़ेगा awmzia chu doctor in rang taka operation tih vat a ngai zai vat a ngai a tihna a ni. Doctor ne kaha jaldi, doctor in rang takin tihna a ni a, operation chu kan hria a, padega tih chu ngai tihna a ni, tul tihna. Aap letiye, aap letiye, aap letiye, mu zal rawh, tlu zal rawh tihna a ni. Hetia mu zal kan tih ang te hi hetiangah hian saw hman a ni ngai lo a. Saw kan ti ap sawi e a nih chuan mu rawh tihna kha a ni tawp mai a, hetianga tlu zal rawh, lo mu zal rawh kan tih angah hi chuan let an hmang a ni maw, letie, leto khatiang khan. Dawa same par khana, dawa same par khana, dawa same par khana, a hun takah damdawi ei rawh tihna a ni, dawa damdawi same par a hun takah khana ei rawh. Ei ang che tihna a nih chu. Aspatal yahan se kitni dur hai? Aspatal yahan se kitni dur hai? Aspatal yahan se kitni dur hai? Damdawiin heta tang hian engtia hla nge tihna a ni. Aspatal tih chu damdawiin, hospital tihna a ni a, yahan se heta tangin tihna a ni a, kitni engzat nge engtia tihna kha a ni a. Dur, hla tihna a ni. Aspatal yahan se kitni dur he? Damdawiin helai tang hian engtia hla nge tihna a nih chu. Inka khayal rakhna, Inka khayal rakhna, khayal ni loin khayal tih tur a ni. Inka khayal rakhna awmzia chu lo ngaihtuah ang che, ani hi lo ngaihtuah ang che, ani hi lo enkawl tha ang che. Khayal tih chu enkawl, ngaihven, ngaihtuah tihna a ni. Zarurat pari to mujhe bata dena, Zarurat pari to mujhe bata dena, Zarurat pari to mujhe bata dena, A tul a nih chuan min lo hrilh dawn nia, A tul a nih chuan min lo hrilh ang che. Zarurat pari to, A tul a nih chuan mujhe min. Bata dena Hrilh dawn nia, bata kha hrilh tihna a ni mai a. Dena han tih kha chu dawn nia tihna ang kha a nih ve mai chu. Zarurat pari to mujhe bata dena a tul a nih chuan min lo hrilh dawn nia. Himmat mat harna Himmat mat harna awmzia chu beidawng suang che tihna ang a ni mai a, hetah hian himmat tih chu a lehlamah chuan huaisenna tihna ang te pawh a nia, amaherawh chu hetiang tawngkam angah hi chuan beidawng suang che intipachang hram hram rawh tih nan te pawh hman thei a ni. Himmat mat harna. Mitthi chungchang bik tak hi chu sawi dan tam tak a awm a. Unka dehant ho gaya, wo mar chuka he, ab wo hamare saath nahi raha, wo guzar chuka he, unka Ram naam satya ho chuka he te pawh tih thei a. Unka dehant ho gaya kan tih chuan mipa pawh ni se, hmeichhia pawh ni se a hman theih ve ve a. Wo mar chuka he kan tih chuan mipa a ni thung anga, wo mar chuki he kan tih chuan hmeichhia a ni anga. Ab wo hamare paas nahi raha kan tih chuan mipa a ni leh anga. Ab wo hamare paas nahi rahi kan tih chuan hmeichhia a ni leh anga. Wo guzar chuka he, Wo guzar chuka he kan tih chuan mipa a ni leh a, Wo guzar chuki he kan tih chuan hmeichhia a ni ve leh thung ang. Awle, in duhthu sam lo mai thei a, duhthu sam lohna lai te in neih chuan comment box lamah khan lo drop ula, theihtawpin lo insiam that ka lo tum zel dawn a ni. Tun atan chuan kha zawng kha ni phawt rawh se, ka lawm e.